Ole clear to te kalolom le vek chawa Airfield Veng YMA te tu chhuak Davida nu khan en tiang taking elo don son entin nge chan let ti te ngai thla ho do ni ton tom cho kha tiang a YMA te na thuron cho ta kha chuan Davida nu po angoi me thei big talawa entin nge ron sei ti te kan ngai thla ho do ni en lokang tu le ngai thla tu song song teng sawang chi bai ka buk le chawa ni bin lama te Davida chong changa an veng branch YMA te thu suate kan han ria te chuanin ta chuanin pusia ta chang te hian an ron chong chhuaka te chuanin channel danga te po Davida thi na chong changa hian YMA lam thu soi le anu thu soi hi in mil lo amang te a soi alo ni a song te chu kan ngai thla ho do na video top thleng kan en lo chuan kan ngai thak lo chuan khang kha ngam to ka anu hian lom thu soi na te mi pui lama te a bai sei na le ai nga na te ani zia te a pala ma hin ron soi do nuai wang khanin sutiang thu song song ate chu a to thleng kan ngai thak lo chuanin kan re thei khel lo wanga chu wang son to thlenga mi lo ngai thak sak turin karon nge le chuwa en poli se kol record ngai thla chun zom phot mai ang o han tho te po tam tak hian an ron chwa le ko tang YMA te po nge chunga te po chuan kan lo ngai thave se la ni ma se la ke ni chung kwa hi chuan a thei ang be pin min lo chwa se la dik lo ta pin min lo ti se la han tham le te po hi thao ve do chin mai la chan le te kan tum la ba mi pui zoram zong song te kan se khan kan lama an tanga thona hian arawn pui kan ti ema ei thona YMA thu chwa te po ai ti hianin min kan em lama me pui zong zong ten po sia ta te po arawn kong chwa hian le na ti kan a thu te kan lo ngai tha arawn pui he achan cho ni puite na antron na chan chu dik zok ne kan shed wang ani pastor talam kha VDP te ne lam kha ni andik lo hul hual chu kan batelo amaro cho Davida te lam hianin ngi to che ta thil chu che chuanin andik zok hlat ani achan chu YMA te thu chhuah ron siam dana khanin kan hreve kanga khatiang khop khanin anma ni ron ti mol phawa thudik tok lo anoi ma do ne ti mi puite pon kan lo selin kan lo thin rim pui ni kha pachuni se an thu soi hi chiang zo ka ngai thlain an angel phatang tin kan papa hi ni kan soi tong khan ruk aro lo ti hi ma te pon kan soi to aro ka ro lo ve ti kha ke ni chung kwa ni kan soi lo tu hi ma alo ro ani pon lo ro ani po nge ka dia ko YMA te na an han chwa te kha ale lam ta chuan ni amma kha kan tu bo maya alo ro ni pon an han a bo ai na le ya an do na awang ti te alo ni awang sian ke sala ni awang sian khatiang ang thuan ron chwa ti le ning che the no song kan chung kwa ning che the no song te po hi thu ting ani lo ba hi ke po ani lo ba so wang chuan ni chung kwa hi chuan chan le ti kan tum lo shin ma adu ang min lo di sila he khotlang Airfield khotlang de pon do ang pon min lo che the ma sila chan le anu te chonin tin ma chan le den tum lo thon sei ne chan chu YMA nia khotlang ta na thatur ngai to nia chumi pelma chuanin dik chu dik ni se diklo chu dik ni se tin kalpui sela mi ho sa le ra thei an thler rang do emani ti tur khopin he tol thina hian ngonga nei le an ne mi ho sa chung ko ni ta sela an khoi du kherngem mi ho sa chung ko po hianin
ruk ruk mang om thadu lo tak tak te panom ve trina he tiang hi chu khotlang VDP te po hianin khoi ena hianin in lo ni achan chu thil ti the ni thlata in zel phodang kan tum lo an tan hian heng min se the tu te kan tong tai sak ve do ni ti te ka kan sen tu mo ke le chuan ke nge hei mi wa khen le le ba ti le te hi tha kan ti lo pathian thu ani lo ani ti hi kan sia so wang chuan in adu tu chuan min lo ti ro se mo ke kan fa pathi na hi nge hei ke to na te pokal me ka so wang chuan in he tiang ang thu nit noi an soi wang te po hian an soi wang hian tang kai na om lo ani ti te ka kan sei tu bo ka ke si ka ma heng thu nit noi soi wang hian ke si ka le na kal don lo ba so wang chuan ke si kal ve do na so wang chuan in he tiang anga khotlang te na ma ni min ti riam na te ko hi wang ang chuan min lo ti riam zel ro se so wang chuan mi pui te kan lam an thanga kan ai o lal ma kan ni ku kan sia kan mi pui po a thang ma ni mi pui te na min khoi na te ma ni na ke ma ni chunga tong kam an nei te alo mom kan ti ma so wang chuan kan tan te po hi atam em mai to na Davida kha than tum reng ti achena pakhat chu perekin angala an khen lu saka khatla pukha atam zok chuan lo mo to mai thei youtube ero khatla kha dalan chini lawa kan dalang du lo ni amaro chu he thil thleng hi arab thlak ema chu wangin mi puite hianin kan hriat vek hi atulani kha thil kha ti lui na wanga tumreng wanga tol thina ani ber chu ani berang chu hian mo mi pui ten min tana min ma ya avang ti hian kan mi tui ka abang na ba chu me chu se kan fa pa thi na hi arab tha ka heng kan mi tui ka la bang lo nen mi pui te na he tiang min khongai na te min mangai na dong te kan sia te hian kan mi tui hi a tlang em bo kan ya in form kem ka ti me yang chu sei thian dan chuan mo ngoi te chuan in kan lom em so wang chuan ke mi chung kwa hian he la ya airfield tang te le yang eu ti pa a thela ma min lo ti tu te zong te to hi an tan kan tong tai sak te do ni ti ka kan sei du bo ka mo so wang chuan lo an lo sia de ta na kan du he ang ma ni chung kwa kan jin lo na le kan jin lo na tam ta ka o mang ti kan in jing ma ni po hi mo kan ting he kan in le ang lo ba kan ting lo ba ni ama ra lo tu kan jin lo na te kan sen lo na te an do ang min lo po mal po ma se la pathian hi ko ta kan in lan ta pathian le la an tan hian airfield quota hi thenkhat a cheng tin an sui dan phei chuanin tol thina chung changa hianin allo mol photo ni an sui boka a thalo em hai an ma ni hi vati ming che tamo vati mol pho tumna lamani lawa an veng hi mi ten an sui tlat maya chu wangin adik berlove ti lam khani lovin soi om to hi chuan engmo dik tok lo nei felhel na hi om thina ni tlang puin chu wangin an veng chung YMA mo VDP te hianin nasa zoka he ai hianin athalam zong tanan lak thein nan he thil hianin athalam zongin ngong nei sela ti hi mi puitam zok phun kan tuin arin omani kan tong tai sak ve do ni ti te po kan sei tel tel bo ka nge kan sei to pakhat chu he ke chung chang a hianin
he si hian akal vel akal me ani a sulai tara thu thang ni lo de maya an han ke dar chin te hi e amma ke gat en bo ke po chan mo so wang chuan thu adik an sha tu chuan e ka e tang te hian e don sia sela e he tin da ya tin min don kom sela e thu dik te ka lo soi ve maya nga khang ka tu soi te po kha e tam tak chuan do an ti ama ro chu thu dik ani ya hi e ka lo sil ve nei do na ke chuan chu dik lo hi chu soi hi ka tum re leng lo ba a chan chu ka fa pa hi a thi la hi a ra sang lo to ba hian ka thin lung phe ka hian e a in sia kan ti le yang e an vuak za na ka tiang zong zong pe po mi ta mu chu ka le wang le e se to ka le wang ka thin lung phe ka hian a in sia ka nge le kha kan char pal ang mai hian ka thin lung a hian tiang pa hian nge ka su tiang nge kha wang khanin ka thin lung a fe lo wang hian ka soi huai ngam bo kan ni kha kan soi te du sam bo kan ni mo la ya chuanin zanina zo na hanin zo bo kan ni he me poilam te point mi lo hriat thiam sak sela han ti mai la ko record stela na hanin zo tak te thil no ma ni to lo wa hei te pitanu ber in ti hianin pathian ko ta kai ri top ma ya anti to wang hianin zo na hanin zo te che ma kha thil no ma ni to lo wa zo kes kalai me kania police te Davida no hian a ring top mai ne chan let emo phubalak let kha Davida no hi chuan a tum lem lova a chan chu pathian ai ngat hla ne pathian engkim de thei chuanin ro la sakdon ti a chianga amaro chu mi puite thin rim ero are thei mi puite thin rim na ero hi chu are me na rin omlo ne a chan chu he tol thi na hi anun ron tlak ema midang te chunga po thleng tolo se ti he mi tam zo king kan du thui na rin omane lamin chang ti a se ta bangin dan ko ta in ko ta along hat ve top mai hi an di ri top to awang hian thil soi a zong zong a thiam thu a han soi te lo ma te po kha do wanin ti hianin amang ei pon karon soi ta thu dikin hredo ni chuan ani na te lo kwalula chu tiang khatiang ti te banan soi zo che ni a chuanin zo na nin zo khan wam lo wa a mai ro chu zanina ya kan zo tran du che ni chu se tlen lai kha a thi da na khanin ti la nge ni YouTube channel atangin arawn ri ekani chu Davida thi hunan soile anu ina ati huna soile kha ai millo ti kharon ni mo na te chu apoi em lo bang chu mo tro hanin zo khatila wi lo ngai tha to thawem ngai tha to la ka min han soi fia sak le mai sinte a arem chu te ni kha chang kha mai kan soi tong khanin waiting se da kan thut la ya ni thamo karan sei to kha waiting se da kan thu chuanin an office tangan ram zon kha matora sabam po ma khan an lang lo ta wanin an to ma ni mo wanin an don to am zon kha khan an zon kha ani ta khan ke chon kha tianga a thi ti po kha kala se chong lo wa lo ka ngai da na ka chon police an to don ne yang ti kha kan di ro kha la mo ma se ti khan wa me ho kha chuan an thupo sa kha chuanin Airfield Veng YMA te khan unconscious in oma antia kha an vok na sat lo to ka wanga unconscious omania kha thil kha an vok na sata wanga thil thleng anga chuanin an chole du melo ni unconscious amar din mun thu an ma ni vdp te na an thil ti thup nan unconscious angin an soi dei mai ne kha tak kha YMA thu chhuah kha adik tok lo le a fel hlel na omnia
tam zokin kan hrian a chuania ti chuanin poisa an ruan tia an hmu chhuak ka ai puan nuwa po an lo du chawa an vhlum hial ania mi tam tak le an chung te dan chuanin thinrim lo ngai nom lo ni nan don zon kha kha ka dan pe kha ko ya nge kal pui in tu ma ka ka zo kha ni tu ma khan ni chang si la ba police ya nge kal min tu ma ho ma ka in tu nge kan te kan zo kha ni ma ni chang si la mo so so ni ji nga mi ku kwan ji nga mi khan ko i fo ku da ma to ra khan lo lo so tu ro mi ya cái tiếng mà bà cho cái lỗ lên ngồi tầng nghe cái lỗ nó thành tổ khác cái gì à bao giờ mình sang cho là có mua dục lỗ bơi là dục thụt bơi họ mình cái gì à cho mình tôi là cho là dục lỗ tôi là dục thụt bơi lệ là dục thụt bơi à cái gì là dục lỗ tôi dục thu khác mà cái cần khởi à thì bạn thì cái à đặc sắc cái cần khởi khác thì mà thọ tổ lâu cái một đàn nào cái chọn mua a thodo lo sin ma jon a til phan ti po kha a hi arawn ka se to ani chu so a thi to kha ka te ka au tel chul men ma to ra khan ka ri ron da tu ko mo ka ka si lo ka au tel chul me Davida thi to in vosum po mi chung chang hian Fridia thattu kan sa thunga ala rei lawa thlanga ver or chawla nia nikum August la vel khan a thian ten visal kota saruak ken kalkol tira chum hinwa rong takin thani thote pokan lo hreto khami te poka voin lam khanin jail tanga chhuat tirani thote po kan theu ome khatiang khop khanin tol thanarap thlaga thlengania chote kara tha tu te thlanga vel or chawa chholen nia Davida thattu te po Davida thattu te meila VDP te po hi ente angen chhole don kumina po an chhokle man mei theine achan chu tol thattu te hi zelen na hi kan pen sama mai ni ti te poril roma tol thattu nia rin lel avatu me nia kan hrete po khatianga mana an chhole vatani chuanin dan hian omzia anei donam ni ti te poril romani an ma hi ti kan ni kompan je men ne an jinga member kha pa kha motor khai to khamo kha le ta kha an oma a than to kha min chang lo an no de ga ti tan mang ang to ni to kha e ti ta ya nong to lo ti to ni hi ka ti a chan u kha lo i kha rong ko ro ka ti u kha ka ko ti na no i Davida to lo he Davida to lo ka ti ka chap ala ke ka chap na to box mo so alu te kan soya ake apot te kan khol kha apang lum kha to lo sim ni chu mo so lai ba ka chu dar som pa ni dar khat ala ri lo de wing ka sia so na ka in lo bang kha ni ka se tiang ya lo ni mo dar khat chu ala ri lo de wing ka se ka mo ala ri lo ni chu đầm to ina toàn kan tan chou da mo toàn kan to ina kan tan to po chuan chu kan chen ma po chuan a thi don chu mo mi singa tang to lo u ina so ina sa a boy ina sa a pom te kha a ga me lo ma kha an ni ma om te an ni ma a ho ya chen ko pa ti kha a lo le ti ta ki na tia ma te Davida volum tu te ro hi chu an chok vat to lo tur ngai la jail tang hiani aron chole vatani chuanin mi puite kan lung oi lo fio mai theine achan chu tol thot tu dik tak an nia tum reng wanga thal kan te theng chu kan tha thewanga poisa pon mulet oi mete tu chu kanin chu wangin he thi na hi anun ron thlaka dan hianin
rei tak tan tir hi a phut ani tur kha to si lo ba amar kha an te ka amar kha mo tur to bok si lo mo u khan chuan nan ni ka falong ka tap ni tan to khano adam le don lom lu ai so min tian nan khan mo chuan athi to in vo hlum ani hi ka au bok ni to ka tin le to kha chuan kan chau ma dam do in kan chen kha anh vay tiền hai cái sốc à rồi đầu tế cái này đầm rồi anh làm đầm rồi trong anh làm này mình đồn cũng khá rồi lâu đi cho mua đã ra cái lâu chín nó tăng cái lâu số về gì đó ba đầm rồi anh làm cũng khá rồi lâu tế cho mình cho mình đồng khẩu để ngay là mình cho mua lâu làm xong khá Davida chung tin mình làm được mình cái lâu đừng rồi sinh tăng to lâu nha ya mo kan han thule de wari lo te kan Davida no ka local te an ka kal le aboran to nya an ya mo an ma ni kan police kan phone par ban te an sia an so kan so police kan phone to kan DP nan vok lom yes dam do ina kan podan ni ya mo an dom plan te hala police to khamo yan chhuak kan lo yan chhuak ka ba lo ve lo kes kalai me kan iti kan hre thawanga amara chu an chui chuak nge don lo ti chu hunin a hril tura ngai la hun hi an lamo mo dawa police lam hiani an chui chuak tura ngai la amara chu thil hi ani lo zong hianin akal deang ti alhomani haute hian he case hi atop meng ti alhomani kan khalai ve kha tin ya police a tak sa ben ti kan ile ka se lo mo so kan hon tong dan so ani die en di sela hai le la ma chuan in tang po thil nuam ani dong no kha thu ten an chhuah ve a mai ro ni poi tam so khianin a thi atuar tu te mo do ka ton so la ma chuan in poi chhuah chung ni to nei do ha ni te ko ta in ka top ve ni ti kha ale la ma chuan in me poi te a tin na in ha ta ni do mai pathian ane ani dia wapo atsa ko morwalin nang ma tu dan kha apoi mo berla yani ya aden ni so ko tam apoi na yanga diklo tam takin na yanga mo poi te lam zo ka in ka ta di ti kha kan call record a chuanin pui tam zok hianin kan tana kan support ani achan chu a thina hin nun ron thlak ka kan hre thawanga he teng tol thina hi a thleng zen lova maro chu he teng thil hi mi pui te hianin thleng tolo se he teng thil hi a thleng le ani poin he ayana na sa zok hianin he tia kurlo thlak tu te hi dan hianin hram se ti hi kan du thuna rin omani poi lam te poi kan lo hriat poi tur angai Thailand po ni se so em ni te ki nei to lo chuan ene ro du to mai don ye ning ne an so du rol pu te te ni em te yang ya i sai to big de la ka nei san